PASALTHA huai sen LALKULHA then som pahnih na ziak tu Maenga Khiangte atu ka chuan PASALTHA te chuan sai be se chuak vek an ni hranangin bung hak tlangwal te chu anin thlak tira ma taka tu thron barin an chuak le ta ni PASALTHA than sang ho te chu ria buk mual atangin an thlang chia mual chun kaya chu ta po chuan sai tluang chu lo korel rul mai amani an kalna ai chuan an hnu ma po alo thar deuh zawka chulai mual chun fan fe nu point nu thar han chui tlak chuan musi lo thingkunga te lona khuan han chuan ngial point sai rualin an thingpo che tak ngial po hmu turom lova apia muala chuan kai lein chu muala po chuan sai tluang chu alo thlur sunga mual sang laya khiang thing sang zet maya chuan LALKULHA chuan lon lein a ler sang lai tang chuan khuwa chuan le wanga arang takaron chuk thazot zotin le thlen rual chuan a thian tel ngai chang thap mai LALKULHA chuan kapathan sang kanom na mual mong lama khuan anom ni nge chuan ka hria mau kung che luai po ka hmuni an ti chuan than sang chuan anau te hnena phim khur takin kan chuk thlanga thli thot na lam kan ngai chang pa don nia kan hnai tak khuna chuan thli thot lo na lama tangin kan venga sai hi an rim hriat na tha ema kan riman hriat an tlan ani vai chuan kanin fe angai don ania chu wangin thong tlan lo turin kan phim khurang han tin mual mong lam pan chuan an chukta LALKULHA soyang nge chuan sai rual thom chu an hretavat mai renga anom na mual chu mau hmun thing na pol nuk na nia changel hung pom nual mai thlin mau na chem chet dan chu uluk taka enin thli thot lo nalama tang chuan an her liam ta than sang chuan silai keng ho chun sem dar zungin an hnung deu mau tlu khat vela tang chuan fei keng ho chuan an zui boka phim khur tak chuan phei zong in an ve ta ni sai rual chu rin ainen lo tha hnema changel hung le thingkung lian deuh be chan chuan anan ve hnaya LALKULHA te hnai lama mi chu sai pui an ni deuh veka PASALTHA than sang zona chuan thing chu chelui luin atliak rum mai an be sei sai chal thom nge ni chu aring ta thom dim takan pheile hlek chuan chu sai chal ngo lor vur mai chu amu thei ta ama nung chon zong chuan alo dinga amma loka thing be chan tum chuan an pan nai lea thinga be chan meu chuan sai ke hnung velam chu uluk zet thiana tin ta a silai chun met puak dotin thole kata silai puak ri wang chuan sai rual chuan tlan dar huk mai LALKULHA om nalama chuan sai pui pakhat chu chak zet thiana ron tlana LALKULHA in phen nana man changel hung churan sutlurum rumin lo zuang son lo se zong a chil pher vekang chu PASALTHA than sanga sai ka la chu ring zet thiana khek ruai maya an malama chuan mau pal puak pop hian tlan pheya LALKULHA te chuan than sang om nalam chuan pan khom vata ani po chuan asilai chu lo so lein sai hnu chu an chui ta thi chu farzul mai bok nen an hnu chu chui nuam ngang mai LALKULHA chuan kapathan sang an hnu zela kan zui dual chuan min bei thut se kan che sual theinia in then dar de wila thalo mo an ti chuan than sang chuan ani om te take a kaphur luata kalo ngai tu thleng hau lo mai silai keng pahnin an hnu zela hian chuila midang in chaklam mautluk vel tang khian ron zui se thange thanglama kanin da chuan miron bei thula in sa seng man lo pom theya in ral palte pol hau ome alo ti vea than sanga le LALKULHA chuan nu chu chuin kap luang te ho chuan chaklama tangin phim khur takin an zui boka konan va chuam ma deuh chuan sai chuan an thom hriain alo chang ni turani thole khataron lang thut mai liama nei talo mati tur khopa chakhian aron tlan pheita pur mai sia
PASALTHA than sang chuan a silai chun met puak dotin silai mu chuan a chala tak fu ma se atlan ngai reng chuan a ron tlan pura lalkula chuan chi ai hau lo hian a silai chu lo tin ve bokin sai khu pa tak mai chuan a lo ka pa a ke hnung lam pakhat jok chu a hmang tha thei to lo bok nen sai tlan lai po a bok tarup mai ma se atlan chak lai tlu ni boka patling lam chen zet tura thui chu aron tol pheya leile na thel te chu leng ur mai ni thole tuma tana lak lai chuan kap tluang te chuan chaklama tang chuan an lo ka ve le a fei keng te point rang takatlan nain an fei chuan an lo kho boka chu sai lian zet po chu tho chuak thei to lovina khek ruai mai chu ta lalkula chuan asilai so le diam to chu PASALTHA than sang an pein khaile PASALTHA i thang chuan a turin an hukhan chat ro le rei tak nai tur ti lo tengu an ti chuan than sang a chuan makati mel kher mai chutia an nau ten du sak tak maya an huk chat tura anan ti chu alom lutuk an huka ul treu maya khatia sayan turu mai le a thole tur anau ten an kap dot kha alo en tui da ungani silai so na chang polo shelova duni se lalkula chuan an huka chat thei ti po chiang lalkula ngai sa na po chu azual tak zetani sain anona aman phalo to kan hnaya chuan dingin a thuak po sok tur chuan an ka pa sai khek lai po chu re makin atal ui nu chuan a thi zui ta an silai ten so le in PASALTHA than sang chu sai chunga chuan a lon ta sai la do chun cham wangin a silain ka pu dur chuan anau te ho chuan an lo ruan ve ngala PASALTHA than sang chuan anau te chuan en kualin kan khoram chunga sain lu ve ngai lo wangin thang chua tura saka ngai zinga ka hupur ber maile ka po kain rin phang lo chu in zara lieu ka ve ta chu nia in mi du sakna wang hian kalom tak zetani in zara thang chua pa ka ni ve ta ni e kadam chung ka thei ngil ngai to don lo chewani ati ve hiala helai hi kan kar tla lokanga mun tam taka hian ti dan ain ang lo ti hi chiang reng maya khoten khata chuan thang chua pa ni tur hian sai ka kher hi angai lova chuti rualin sai omnarama te chuan sai hi thang chua pa ni tura ka ngai zinga hian an chiar tel ti na nia khalai kha kan lo hre thiam lawange khotin hian ti dan phung le khodang ti dan ang lo deuh hleka ti te hi an ching vea chuwang chuan arampum huwa pa ti dan nget kha an nei chuang lawani PASALTHA dar ngai te chuan an chak hlata ka silai puak dur le sai khek ruai chu an lo hre vea chak taka an thom hriat na lam chu pan ngalin an thom hriat na mual an thlen chuan anan kuk raya an chak dewa tang chuan PASALTHA than sang ho te chuan lo chonin man mo takin an ron tlan thlenga sai chal ho sei zet mai lo tluan an mu chuan PASALTHA dar ngai chuan khaile avalieni na ho te chu va sei vele tunge nuk chat cheu han tin lalkula te chuan PASALTHA than sanga ka ni thu chu an lo soya dar ngai chuan e khai tula chuan thang chua pa zuk ni ta chea tin lim takin than sanga chu pan hnaya han pom ka nolin lom taka au chul chung chuan a sep kang talau lava PASALTHA te chuan an bu ka hlat tham dewa wangin an sai ka na bul mun rem changa chuan buk sual chil an rota tlangwal pahni chu an buk lama buk ngak te vasila an bung ruwa te valampa tur chuan an tira a thenin sairil te lo satin sai sa chan na tur chu thla thin siam mola PASALTHA le tlangwal then khat chuan sai sa chu han chan dar tanin tlangwal som rual zet chuan buk tur an lo khor boka then khatin sarep na tur lo buai puin thing fom pol an oma mani to ka chuan mong vom bang mai hian an buai hlomani
sai sa chu lian pui nan hlai thla an thiar zut mai buk ngak ten lo thlen chuan zan ria te lo rel bokin khuwa thim chul to ti chuan anin chan zo khat ta pasal tha te chuan tlangwal ho chu sai run chan fil thuau ho le a ko chu ngan lak lo te chu an thlang deuh an hu phak lawa chuan an thiar thlak tira tlangwal ho po chuan zo buai kher ngai lovin a chan chu an chiang tlang ani meipui enga chuan sai samhui huang mai nen zan ria chu an kil ta le an hlotin ta ka wangin an hlim tlang bok nen an cholak po a tha tlang ani pasal tha dar ngai le than sang tela chuan tlangwal ho chu an puar lawang ti hlavin an puar to nu po chuan an la tho du lok lova tlangwal ho lom zong fiam thu te chu an riat zong takalo ni nen an choi khama chuan an nui le ham thina zana chuan sarep vil pain tlangwal ho chuan sai ngal ru an da ran te chu anan vokea chu an lom nu te do kil tur chuan an sui sapin pasal tha dar ngai chuan tlangwal pakhat thang ruai hnena chuan kha thang ruai veng chak nu thloi sei ku ngina kil ka hmu vai chuan mi tam lai na pe tu hi ka zo don ani o an ti chuan an nui hama zan rei tak thleng chuan in fiam nui bok chungin sarep chun vela chuti pa chuan sarep chun let zakin pasal tha dar ngai chuan duila chuan kan sai rual thon dar kha zuin adang po kan keu bel thei ngei maya sai han ka ve rim po chak om takani ma se tu na mi ringot po hi kan hon kim thengem ti ni zoka duam wanga kan hon sen lo tur tha vak mai hi malina zong ngai lawani ni danga po kan tel lo poinin laram chuak le fowanga ka soi hi in thereng thin don nia han ti charin tlangwal rual ho po chuan atuk lama sai rual zui le an lo chak ruk em le an pasal tha te bula soi chu an tu mek po chu an soi chuak du talawani an pasal tha thu soi chu dikhle in an ria pasal tha than sang chuan hei zanina kanin re fi man don chu lawa tiru imuang naktu zinga tanga kanin ur le chuan du thu samina re fi man thowang ati ta ka chuan an muta zanlaya chuan lalkula chu har hlol mai phim khur takle midang ti har hlau tak chuan a thu chuaka thoman ngai thlak wang chuan an sarep na pia dewa chuan thingtang kliak ribak hia ria muang changa tho chuakin bu ka tanga athom riat nalaman bi chuan meipui mit deuh thuap toin a en deuh ruwa chuan sakei lian zet mai hi alo meng de ko maya lalkula chu phim khur takin bu ka tang chuan a chuak ta an meipui chuan chom alin meipuan al en ta ka chuan sapui po chu atol hnung zula chuti lai chuan an thlang lama an sapai na lama chuan saru khel ri bup thom hriat turom boka lalkula chuan an sarep lian thadeu pakhat chuan lain sakeyom na lama chuan an the pheya pasal tha kan sanoi chang ve lo ni mo ma se kha hei ba khi chuan bei sei to suo tin sahrang lian nel nol chu an the pheya sakei po chuan lo dong chu tin a thu soi chu hrathiam ni om takin a sahrang put lai chu akal pui tanul nula chuti lai chuan pasal tha dar ngai le than sanga chuan an si lain sakei chuan lo tin ran maya akal liam ta ka chuan in nui sukin thom dim tak chuan an mu le ta lalkula po chuan sakei thlir liam hnu chuan thom dim takin bu ka chuan a lu ta relo te chuan a mu hi le mia mai pasal tha dar ngai le than sanga te chuan sakei thom kha an lo hreveya lalkula tho chuak po kha an hu manani siam keng mi lawa chuata ka khan an hlau thong deuh chuan an lo veng ruwa lalkulan siam po choi hau lawa sake ma chon dan te an nu loka tui takan mu hi le mai thei te chu makan tin tluk lo hle in an in siani atu ka chuan ma taka thovin
สเร็บจุเลตินอันอุรเลงาลลุกลุกาเช่นขัดินอรนาลตัวสาตินันหลายบกาบอมรังเต้นตามอลมอลินสัพพุตุรันงะบกาอันตาเลียนลมคบไม่บอมรังะจวนนาเทียลนาหันผากัวลินสเร็บจุอันเริ่มจันตาตูชวนปัวเอลเอวันบาร์นูจวนปัวเดลเรมไปน์ไวเบลเตนละกายาไวเบลเบงขัดันจูโซนูจวนผูรตักเลโหลดลิงินติตักินขลัมปันจวนันโหตาอันผูริตลางบกากัลลัมอังงดจวนันกัลโซโตเลวกงละกะจุเมงเอมจัดอันชุดทันไดนัวชุดมวนอาร์ควนหุนเวลจวนกดชัวอันินชิรเทงาตาจวนันผูรเตงหัดินอันนันโจลาปัสสัลธาทันสางจวนสายละดาวจวนช้ำวังอินอันสิไลจวนโลนตาอุลมายาลัลเลอุปาเตไม่บากามีปุยเตจวนสายรำชวกเต้นโหลดลิงานีเตียนเสียตินอันลิมเคอร์ไม่ลัลสางลวยจวนจูละดาวช้ำตูจูตลางปุยปัสสัลธาทันสางโอนิตละตะกันเสียจูอันคนละมาเห็นสายรัวลันลูดแวงไอซีลาวาอาวลมปุยมตักอันตีจวนอุปาเตปอจวนอันปัสสัลธาเตโอนิลาวตีอันลาวเชเวบกาลาวสังลวยเจ็ดจงอาริลรูฮิตลวงอินอัตรามายาอารามชูงอัปัสสัลธาเตนิลาวินขดังปัสสัลธาเตจอกินสายนกาปนีเตียเชียดปอจวนอาทินลุงตะกินลมปุยเทียขดังลลนีเซอาริลรูอังฮิอันปุภาเคร์โอมลาเวปัสสัลธาดาร์ง่ายเตโฮปอยน์ลลินจุนปันฮาลามีปุยเตปอลลมัวละจนรอนปุงคอมลุยนสายเงาเซเจ็ดไม่หันหมูจวนหมูน้ำมันตีนเราเปลี่ยนติดเล่ไม่อันบอมรังเตจูลัลตัวละจวนอันหุงฟูรมายาลัลเลอุปาเตปอจรอนชัวกินสายเงาจูอันนั้นเล็กเวลาเราเปลี่ยนตีนสายเล่นจองตูร์เตจูอันนั้นอินรินเสียกเวลาลัลสังลวยจวนสายเงาประคัดจอกจวนเล็กินเฮ้กันปัสสัลธาติสายรำชัวจูโหลดลิงตะกินนรอนหัวจูเนียเหตุยังแรงสายเงาเสียหิกะละมุงไงเลวก็ปัสสัลธาติจิงอาคารสายอินเกี่ยวดันจันจินหิตุงเอรันสอยดอนเจวเลมีปุยลำปอยน์เหตุยังตักมายะสายเงาเราปุยนลากดานหิอันเสจากินกะริงอันตีจวนตลางปุยปัสสัลธาทันสางจูรันเป็นชัวกาสายนกาดานจวนสอยจารินอาตบคาร์นานเซกิเลียนตั้งวาลเตริลรุทัดเจียจูมักติทูเลสายเจเทยโตลวัดลูเรงจูอันสิไลโซซาเปียอากาบดูจันอันจันติรดานเตอันสอยจวนอามาโปโลมวางินนุกจูอุลเจ้ามายาอาตบลำเพยจูอาสอยโปสอยทะเลเทยโตโลอันโครัมฮีโจลำเดวนีวางินสายรัวลันลูกขาดทูเตอันขัวจังจวนสายกาเบเซยมเหลาทูเลเซกิเลียนปัสสัลธาเตริรุทัดนาวางเลียวาทั้งชัวป้าอันนิเวทไทตาเตจูลมตักเละอวรเทียมตักจวนอันโซยาลลินเรมติจวนสายหัวประคัดจอกจวนเซกิเลียนลลบังไลมอยเซลาประคัดจอกเอรอจวนตลางปุยลลบังไลจูมอยเวงไงเซดูทูเตนโซยินมีปุยลำปอจวนลมปุยนานกุตันเหลาเบงลัวลลจวนอนุปุยจวนเบสซูปินลลนูจินชุงละมาลูตาอะไรเหลาเตียจวนรอนชัวกเลนทั้งชัวดีร์นัลเจ็ดไม่ฮิอารอนเก่งชัวกาลลทั้งปุยจวนปัสสัลธาทันสางจูทั้งชัวดีร์อักหิมตีร์ตานีปัสสัลธาเจดิกตักลันตีรินการก็ชันนานะลุเหลาหัวมินอิรอนเป็นชัวกาการรำชูงเงยอีทั้งชัวนาซาอินละเลเทฮีการลมปุยตักเจ็ดเจนีเฮดีร์คิมจุงเงยเฮียนอินวังขัวจุยลอยดอนเนียเกเลกขัวเตเฮียนการลมปุยตักเจ็ดเจนีตีเชียงเจฮันตีนมีปุยลำโปอันเลาเอาเลดูร์ต่อไม่ปัสสัลธาดาร์ง่ายจวนลลปาจวนเบกบอร์สุรินลลปาเฮยสายซากันรอนหอนเฮมเซียกันขวลปัสสัลธาทั้งชวนลมปุยนานกันขลำจันจงฮีขชุงอินตีนักเซมนีเซกันตียาอันตีจวนลลจวนพูรเจ็ดเทียน
khai ka pasaltha avarau pui le zel vele angal tha ha zok tin in phala nu mi pui te hlim na tlu ka lu hi ka ta nom chuang lo ve alo tia chuta ao chun thianin hei sai chal lian zet mai kan khual pasal thai na thang kim na na kewania asala chu atam na samai si kan khual pasal tha thang chualom nan kan kho chung in tina kan sem don ani zanina chuan heti hian omphot mai sela naktu zinga valu pa ten asem dan tur chu ma lo la se thange an ti le chuan mi puilam hlim na chu awan sang tak em lal chuan engpo ni se mi puilam kha chu tin to mai la pasal tha sairam chuana kal zong te ro chu tu ma ho dar lovin ka ina salui lo ma miang an ti le chuan mi puilam po hlim tak chuan an tin thar ta atuka chuan valupa te chuan sai sa chu chung tina an chung korwal dan ang zel chuan an sem ta sairam chuana kal ve lo te po chuan sai san ei ve tur chu an hlim tak zetani an khual pasal tha chun lompui rualin an tlang wal te ril rutluan zia an hriatin akap tu ai mainan ngai sang thiama ani reng la taka pasal tha te hian aro puyan du luata an keu tluk ni hau lo saro pui lu in chuin anin ti boi fo thina chuti kara sa zonga ro pui ber mai midang te ming that na na an kian thei hi aro pui bokani mi pui te chuan an tlang wal te chuan ngai san zual pha hle ani point amo love an ko tan in nga na tla kan ni pialama no pang jok te tan po en ton tu thatak mai an ni chole zel te chuan an ril ru chu an ne ve ni pasal tha than sang te po chuan lom thu soimol mol chungin sekilian khuwa chu an chua san ve ta thang chua dir khimwa chunga an khuan lu tur chu a phurani ti a mela po chiang mai lalkula te thian ho chuan kot chua thleng an va thla vaibel te zuwa han thu khomuangin lalkula le kap tluang te chuan sai ngal ru manga uluk taka an do kil sui chu pasal tha than sanga han pek ruk zau pa hian an dam that thu sil tur le rem chang ma sabera an khuan jin le tur thu te chu anan cha mol mola than sanga po chun lo ni let var pa hian hei kan sai ka dan la chu zep the ni don si lova kan la le upa te chun min lom pui rualin an ngai san zual pha hle don chewani hi karon palai nga lolo mai don nge ni an tia lalkula te thian dun chu an nui lai put mai ni chu chuan lo muin zon ku nga le lian khu ma te ho chu aron por le tan ta zon ku nga chuan kapathan sang ron palai lolo tak te in liam fel chawanga an zol tling von nat buai pui reng in kan buai le don chunia ti pa chuan an lo nui hama kap tluanga chuan nui kur pa hian kapathan sang in kalna tura hlasia heng mi ho thu soi hi in ngai thla reng chuan in ni leng thei maya min kalsan to ro khai a lo ti vea chuta zong nui hok chungin anin vai liam ta ni chapchar olen lai ni boka na tho tur om lem lo wangin lalkula te thian ho point nula te zuin thingan phur thina an tuala chuan thingpon che khom treu to mai mei thai fanu thang moi le athian nu ro sangi tenen chuan anin zui chota zan lama po an inan leng tlut thina thang moi hi nula hlei tling le mai fang thazet mai nia mi thafa chuningat se an khonula to ber pol ni hialang zon ku nganen po anin mel du hlea athian nu ro sangi le lian khu ma po hi anin nel fal hle toni ton ki mai ro hi chuan nulalam hi angai sak viau lova athian te bula chuna la tol ve mai maya thian te soi sak le han bol zan vel hi anuam ti zong takania chu lo hlim pui tok ve em ringot mai ni athian te nula bula an lai trut line ani alo kom tlang nel tu berle an nui pui berani wangin athian te tan po chuna hlu phiana
zan khat chu an thian ho chawin thang moi te na chun an lenga an sairam chu tuma tumpang nun hu kha bel chian an chak thu chun soi lai lain lawan la hal mai don lo boka zan ngariak fai sa ne na tho chu an rel ta nge buk nga ka tan thang moi naw sele a thian paro siam ate chu hruan ril ru ka thang moi pa hi thang se ania an kho pasal tha te zinga po an rin rol berani thin thang moi te u naw tet lai hian sakei huen be na avan doya sakei chuan aring ru se tlia saka afapa se po hian apa chu kong eng kima chuna lalkula te thian ho po hian se hi hruai hra tla kani ti an hrekhiau toni an ti mol lai chuan chal se chu aron hoa ton ki ma chuan seya tumpang pel kan lo ril ruk dewa ro sia manen bung ha ka min zui ve peng chumo lo tin chal se po chuan anu chu phur taka mel pain amit mei chuan an rona anu chuan kan pasal tha te hnung em chu in la zui zo ngut lawang a nang mani huwa ma thu ni maya a lo ti chuan se chuan phur zet thian uton kim ro siam po ka vasil ve nga la ngeo tin atlan chu le nga la atu ka chuan an thian ho le se te thian du nen chuan in zui chuakin tlailam zan ria chum hun vela tui phului kama sairam an chua tuma an buk sakna chuan thlenga buk chu mi som thum leng vela sakanin azau thaboka an lua lum zo lo hle mai lal se te thian dun chu tir ngai hau lo hian an chenga la lalkula te ho mit po an tlung kher mai thingla chuan fom khom sa kha an la mang zui theya fom bel ngai hau lovin buk bula chuan la vum thur mai sinen lalkula te thian ho chuan cheng kolan dapa reilo te chuan an man treu mai boxi phura tuai lian tha tak sa tin an chum ta khothim ma chuan zanria ten barin cheng kol thau takle atui hang pa phut nen chuan cho chuan an kila an cheng kol hi pri le atui hang an ho pri chu ari tluar mai ni an puar tlang aniang zana chuan fiam thu nen rilai lain rei tak meng lo chuan an muta atu ka chuan ma taka thovin cho ten chuma tu thuan bar vatin vaibel te zuin anan thu chol lea an puar te tla rual nu chuan lalkula te thian ho chu an si mu na lam pan chuan anin zui chuak ta phim khur le thom dim tak chuan kalin nu chuan bi pa siom nan thlen don chuan sanhu polo tam kher mai chung zinga chuan an be se ber tumpang nu po alo om phau phawa an nu thar po om nu la wangin tumpang chuan atlo fowani ti po chiang mai sin thlen chuan sachi sang nu chelo chik nuk maya chana tur thingrem chang chun mel kualin chun kholum laia tumpang chuan kalta khlawin tin si huala thingrem changa pianga chuan an thuta tlani tlak don suar thlengan thun nu chuan si ron tlan tu sakhi sanghal le sajuk te chu ui takin an thlir liama an be se ber tumpang ero chu aron lang lawani chal se te thian dun po lalkula te liam nu chuan phura tuai lian deuh satin an rong bol na tur buai pui chuan an buai dun zaka zan ria chum hun ma deuh chuan chal se chuan a thal ken chulek chuakin rosiam ti hian bu lo ngak la tumbui lo zongin kan chuak ange kan pania buk chua san dai chu fu lo tin au te kal lo nalam lui mong lama chuan akala lui kama chakok chor no te chun ban molin engemaw chen luia zo thlang nu chuan lui kam zol chang el hung din khup na mun chu zu thlenga tumbu vui muam mel pa zela thom dim taka kalin amit sir chuan athlang dewa nim chelai lai chu amuta chang el hung phen turem chang phen pa zelin phim khur taka athal lek chung chuan a ve ta in chung dung chen vela nai chuan phim khur takan dak chuakin sakhi tuai mam nal zet mai hian
ama nung chon zonga lungmuang taka nima pet zat lai chu amuta alung phuran purang ngal zai chu ti re tumin tho kan la sakhi chu karem zo ka in her deuh huna nga kani vasit le ther lo chu lo ka ve nual to ma se sakhiram tlalai chu la ton fu lo wangin alakap lova pa ho ti tangin an sahuat le aka nalai tur te chu a hre ve to boka azak do karem hun chu a nga kani nakin dewa chuan nimpe zau pa hian sakhi po chu ain herrem shreta chalse po chuan nataka thalngul chun kuain sakhi zak do tak mai chuan atina athalan thla vung hlar chuan sakhi po zuang zokin veilama chuan atlan liam ta dai mai sakhi din na chu rang takapan ngalin aka fu ngei chuan a hria ana tok lo nge ni asahua ta fu lo niang o tian ngai tu nau navin sakhi tum na lam le atlan liam na lam chu muang chang le phim khur tak chu na pan ta ngal rualin len nor na sata wangin changel mun chu afai hun maya sanu chi sang omboka wang le sakhi nu pom thlia thua wangin anu chui ber tur po sia ta har kher mai ma se akha to ka thisena farle zau thina wangin chu a chui ta pasal tha thisen kai ni boka apan lam tur chu atin zon thiam wata tlema kal le nu chuan apia maya nim chalai lai chu muin phim khur le in ring tak chuan a hnai pheya apia loka sakhi thi sualin perte lo khong dat chu muin phur tak chuan a pana sakhi chu ka ngai to lo ti hriain akut zal ngeya a sakhi ka thluk chu an en ngara mei thai fa pa ni wanga an chhainom na thin dan te chu amit thla ron lang zutin tuna chuan achak ber mai pasal tha ni tura poimo tak mai thang chuan na saser zinga mi ngei chu aka ve ta alom na chu awasang te rengem anu mel te chu amit thla lang uar maya kanu tuna chuan abul ka tan ve ta tu te main min en tleu rei to lawang ifa pa wang hian then rual te ma po I hoingam lawani tero tinan phun sapa asaki ka chu punolin buk lampan chuan a chhotanal nala khuwa thim deuh chul to ti chuan lalkul te po tumpang chang chuak lo chuan a ron hoa buk an thlen chuan mei enga se te thian dunin sakhin lo chan molan mu chuan maktin an thlira alian khu ma chuan e kha seya khoilam sa ngain chan mol mai le aron tia aro sia ma chuan ulian khum chalse hi buk chome zong turina chuaka aron ka phlawani hi lo thu zo ro hei kan zo te pania alo tia lalkula te thian ho chuan seya chu anlom pui thiam kher mai kap tluanga chuan seya hei iu te min khum ta der mai ka ti aram chuak zok ku ruaka kan ho lain izara sakhi che kan hop don chunia dai hnai kap ni la inui na pumin han mu ve sela thatur avalom don te lu lem upain abul channa na sakhi ka hi atluang duen tia anti chuan chalse po chuan in thlasung takhian ka tumbu zong in ka tong fu hlawa ka saai turani chokaniang ka thomana te lul nen atlan che hau lo mai ka van nei ni hi alo ti vea sakhi sa chun chan pui zungin zon ku nga chuan a chek chu lo siama ti chuan sakhi chek nen puar takin zan ria chu an bar ta ni zana chuan atu zingan ei tur choten chhum loka sakhi sa re pa chuan ti nakin tumpang an chan chua lo wang chuan zinglama si chu thlan anin ringa atu zinga thim tin ruala an thang te do thule man ngei tura chua chu an tumani ton ki ma chuan sidang pom nualin an soya pakhat chan dual ai chuan sidang bi kual tokin siamila afu karing kele lian khu man lo chang zui le taila midang pathumin kan pasal tha te zuin
สีดังnan soi chu in lo va bi kwal do nem ni ti chuan kan bia la zau deuh zawkin kan hlawtling hma zawk awm a sin an ti chuan than ti tlanga kap tlunga pawh chuan tuna kan si chan ber hi chu van nei thila kan pal chhuah chop chau ani zawka kan pasal tha te pawh hian la cha ngai lo ani hmel a ai si lian zawk le tumpang poina tlan zawk hi chu a awm ani hmel tlat mai a lo ti ve a hlo chama haw le hlau thean ni tian in hriat awangin si dang tumpang in tlaw ngun zawk te pawh a awm thei ti chu an ngai dan ania siom na lai nia pasal tha ram chin chang hredeuh ten an soi om na lai vel chu an soi khom sapa zing tho man ngai awangin ma taka chuan an muta atu ka chuan khowar ma tho lein zan lama an cho chum sa te chu an her luma cho ten bar fel chuan anei bang te chun fun molin alian khu ma le ton ki ma chu si chang tur chuan an chuak ta lalkula te pawh chu khua var fela leilunga lang tan ti chuan an chuaka lui chu zo chovin an thian te si chan na chu hlat takan hela si dang omna nian soi lai vel chu an zong ta ni mual sang laia thing ding sang deuh maya chon lonin siom na lai tur vel chu an thlir kual thina arama zaw wang le amual chu phar that em awangin chung lama tang chuan siom na lai vel chu hriat thiam har sia lalkula chuan hetia tong pong zon ngot ai chuan sanhu hi bi paila si chu kan hu ma zawk awm a sin an si pan na khan pawh kan hmu karing a ti ta nge a soyang chuan sakhan chuan zui ta an pia deuh lok maya chuan si thar zet mai hi va hmuin chu sia pawh chuan tumpang hnu chu lo awm thluak mai zon kunga chu chan tirin lalkula le kap luanga chuan si dang chu an zon chun zom le ta chaklama thui pon kalma chuan an pia ruama chuan ngal rual in nor ngek that thoman ria chulam chu fim khur takapanin chu ruam zola chuan mundang zong a in aram sial hnu polo tama zanlama an ngai danan soi chu adik zia an hriat beltani chuti rualin he tumpang hi afin em awangin tlan bik pawh nei lo chuan atlo lor deuh thin nin alanga si dang zon bel pawh chuan phur phata ram sa chi hrang hnu pawh lo om thluain ngal rual ho chuan si tui chun lo tlan meka va thon dar ngot ai chuan tin an kal dar hun chu an ngak ta ni reivak lawa chuan ngal rual pawh chu an liam zota chu si chu va bi chiangin tumpang pawh chuan a tlaw ngun ani ti hriat tak hian a hnu te chu lo om chuk mai a chan na turem chang te an mel hnu chuan a lehlam kama thing se kunga chuan kap tluanga chu lonin lalkula pawh thlan vong kak thuam rem zet maya chuan a lon ve ta chonu her thlengan thun hnu pawh chuan tumpang chu a ron lang si lo sakhi le ngal rual then khat chu an ron lang le zau thina ngoi reng chuan lo thlirin behliang mun hun vela chuan an thlang hlataka ton ki male lian khu mate chan nalama tangin silai puak toy tatak maya an hnu loka chuan ovoi khat dangan puak lein lalkula le kap tluanga te chu ananin ena an thian ten an sabei sei chuan kap tani ti hriain chuk tumanin siam rem lai chuan lalkula omna pia dewa chuan lunglum rak thoman hreta rang tak chuan an thurem le ngala an hnu reilo tea chuan tumpang lian zet mai hi fim khur tak hian a ron phei chuta ngot hela ron chuan chua don chuan an ding vungin vai bel beng khat zuk chung te meu mai din hnu chuan ngam patakin a ron phei ta a ki te chu en kheng pup to mai lalkula chan na chak deuh khana chuan a ron pheia sialu ma deuh chuan an ding le wangin lalkula chuan a thluak pawh ngei turin tumpang bek chu an tina asilai thuntling el ol chun met puak dotin asilai pu rual deuh thaw chuan tumpang chuan a lu chu lo chet chi mai sia lalkula pawh chuan a tumna tak a kap talawani
tumpang chuan ama kut thlak tu chu zong emati mai tur hian atlan kual thuak thuaka kap tlung om nalama chuan chak zeta tlanin ani chuan alo kapa ma se atlan liam ta thau mai lalkula le kap tlung ate chuan an silai han so le in muang chang chuan an chuka tumpang nu chuan bi zui that thatin thi fara chu lo om nuala wangin chui po har salo kap tlung po chuan ka thel lawani tia chiang maya ma se atlan lai ka pani wangin ani po chuan atum na tak aka fu bik lo lalkula chuan ngoite asar hu lai kan chuan kan thuilu tu ka nge kan thian te chin kha izuk ngai chang phot zo kang miang han tin kap tlung chuan han chui zui chu chak viu ma se an thian te khan an lo keu hlau phei chuan puyan ngai don ti la achiang sia zon ku chu som thlain ton ki mate sa chan na silam pan chuan an chuk ta kap tlung chuan kalpa chuan an tumpang hliam dan te chuan soimol molin zon ku chuan ka chan na tanga mu pha lo dewa khan aron ri thlarum ruma ana khatani ti chu chiang mai a thom reng mai khana naktu ga po ka chan na pia tang khan anu kan bi zui don nia alo ti ve maya lian khu mate chan nan then thak chuan si kama lian khu mate thian dun chuan tumpang hi an lo chan dar mol mola abob le dar te chu lo phok toin an saka lu chu zon ku nga chuan an bel chianga e khai hei zet chu avaro pui vele atu zo ka nge hei han tin lian khu ma chuan thian paton ki makani kha pasal thangen mu do lovina tlu der maya kan silai kap thiam ma ron chuak hlau chu awan duai ni alo ti vata lalkula le kap tlunga po chuan lim takin ton ki ma chu anan kuwa thuak thuaka ani la chuan in thlasun mel lek hian hei kan chang chu ve miau mai sia kan tumpang be se ber kha chu ani lo ti chianga ka in sum zo lova thal kan thla ve ngot mai ni hi le in chan na lama silai thom kha kan lo ria engein an zo alo tia lalkula chuan keini po tumpang chu kan chang chuak ngai maya alen polian viau mai ma se kan them tlo lu ta kan hliam pe ka lo mole chui zui tla ka ni donem po ka shelo thian pakap luang chan khana chuak ni jok se thaturania alo ti nanga kap luang chuan mai thina khatianga saro pui kha chu ngen mu pakhat lek tlu pui chi ni lo chuan naktu lama kan mang chu katlo wang zo ka man lo kan ni kha ka lo thir tuilu tu ka atlan liam dona khan ka har chuaka kan hol zui ve khania a fu lo po ka shelo ve a nang zok ni la chu chui zui ngai hau lovini thalom sia a lo ti ve a zon ku nga chon nui vur chung hian sa ra nge chuana tur po thlang thiam ka ti ke ni ma chuan an chuak se niak phoi hlek lovina tlumai turania a lo ti ve bo ta ka chuan an nui zo le ta apun nuam tok tura tumpang san thlir zo ta ka chuan zon ku nga chuan zo zeta tumpang bob chuan punolin tiru kan nauten min hang hlel tonge ikalangu akap tu ni mana ton kim alu kharon puro ati ol sammaya midang te po chuan zui ve ngalin bu kan thlen chuan bu nga kan hruai chalse te thian dun chuan tumpang ki zar duai maile a bob lian zet main lo mu chuan anwan lom te reng em aki te chuan an zu hau thina aki kara te chuan an thu dunin asadang ten thiar thlen nu chuan zan rian bar ta zana chuan tumpang sa chuan chan molin se te thian dun chu an phurin an tha tho dun boka an zama thain tir ngai hau lo chuan an che zung maya an u te be sei phak bakin an che vel chu mu no mani lalkula chuan tumpang kan lo hliam ta kher chu a zia lo zok mange ton ki ma ka ringot po hi kan phur tham don te reng nen kan man hlawani phei chuan khuwa lam kal ka in tiranga yang alo tia
chal se te thian dunin savil pa lalkulan tumpang chala hliam thun an riat phei chuan an phur kher mai atu ka chuan ma taka thovin cho ten an bara se te thian dun chuan sarep chu urmol molin lalkula te thian ho chu tumpang hliam chui tur chuan an chuak le ta lalkula chuan kan phim kurtlan deuh po ngayang sa sang meu hi zong an nuka fei riau maya a hliam phei chon kol phian ania han tin zon ku nga si chanan thlen chuan zon ku ngan a thoma hriat na lai a pia mual chu an pan ta a soyang ngei chuan tumpang hnu chu lo pher thlaveng vung maya chui po nuam phian mai thlang dewa chuan kon rai deuh hi lo omin thui pon chui ma chuan tumpang zan ria na chuan muta a thi po lo batun maya lalkula chuan abo na chuan khoin alo lalum thara hei abo na po lalum thar maya akal halo tapang han ti supin kalan siam le don chia ti chuan an pialok luang hung churon che suawin tumpang chu oi omlo khopa chakhian ron duk pheita lalkula te po sarang hnu chui ngangan nia anin thla da bi khau lo mai an pia thom ron om thut le tumpang ron lan rual chuan an dar ngal haka zon ku ngai ro chu anung bera omani wangin thom chu alo hre lo nge ni a thian ten an hlia deuh boxia a thian ten an dar hak ta ka chuan chop chil deuh hian an huvea ma se chi ai hlek lovin dinglam sira chuan rang takin a per ngala tumpang chuan lak ngei tum chuan ron pir thuakin zon ku nga chu pir thoya a puan ven tlanga chuan a ki zum zet mai chuan thil tlangin atlan tlang ta dai mai ma se arang tak chuan aron in herle ngala zon ku nga puan a lak chuan a ti buai ni ti hriat tak hian alu chuan thing buka chu hun rem chang chu chuin lalkula chu rang takin in siam rema silai chun lek koin akam ngal dot mai silai mu chuan tumpang hrei ba ta tak chuan fuin chu saro pui zet po chuan alung tlang zok khoparon ton tu ngen musa chu tur lovin a ding khur hlok mai ni a reilo te a chuan tu thal hualin a ke chu aleng zui ta vuata ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok le photanga andam te kanom chuan nak tu zan lama kan chun zom le don nia